זכות השיעור לעילוי נשמת אבי מורי יונתן בן אברהם שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. Zaina kan shiur turah chuan Torah changtupa maw changtupa kan tih chuan Moshe Rabbeinu ni ta. Moshe Rabbeinu hi Torah ah hian ama thu deuh vek a ni ta tawh a, hmasa berah a hmasa lampang a pian hma lampang chu ama ziah tho ni mahse ama lang lo a, mahse a hnu tang chuanin ama thupek amaw Pathian ama thupek han ti mai la, Pathian atanga dawn a rawn zirtir chhawng tupa nih vangin Torat Moshe tih ni ta, amah kha a chang tupa kan ti lo theih lo a, mahse Pathian Torah ziak hi a zirmite chuanin an chik a, engtiangin nge hei thlah te tih ringawt ah pawhin Banim tia sawi chang te a awm a, Toldot tia sawi chang te a awm ta. Hetiangah hian tu te lakah hian nge Toldot tia hman hun tih te khatiang kha chi hrang hrangin a zirmite hian an chik lutuk a ni chu maw? Khatiang vel kha Torah hian thu inthup awmze nei deuh a ziaktu tih chu Pathian ina Moshe Rabbeinu hnena lo ziah tir kan ti a, Judaism ah chuan chutiang chuan kan ring ta. Khawvel finna ina tun thleng pawh la zir zawh loh a he lehkhabui thil tha a ni. Chutiangah chuanin fimkhur ngai tihsual palh awm lo tur nakinah ring lo miten chutiang khatiang chuan chutah chuan chutiang khatiang chuan inziak kha tia la rawn sawi buai theih miah loh turin engkim hi a inrem tha em em vek mai a ni. Chutah chuan chutiang ang chuan Moshe Rabbeinu hi a chanchin ziak tam hle in a thupek te a lehkhabu tih hial a kang sawi ni mahse ngatinge Torah hianin Moshe Rabbeinu chhungkua bik maw amah a pa pa ni ta fate nei nupui a nei a, ama chhungkua hi a sawi tam loh ngatinge thup a thup bona chhan hmun dangah e e chang eng chang changa maw ni fa a fa nupui a nei a fate a nei a tih te kan hmu a, hetah nakinah Torah loah te Tanakh lampangah pawh Divrei Hayamim tih Chronicles ah te pawh a thlah te kan hmuh chho dawn a, chung thu vel chungchang chu Moshe chanchin zirna zirah chuanin kan theih ang angin kan theih ang tawk tawkin i nei ang u kan ti a. Hetlai hi hmasa ber atan he he chang hi lo entir a Parshat Vayera ah Shmot bungrukna chang sawmpalina tin heng te hi an pa te heti laiah hian lawkana he parasha tuna ka chhiar tur lai hi Shmot bungrukna chang sawmpalina hi Moshe-a leh Aharona te unau a rawn mechikna a rawn hmelhriattirna Torah ina a rawn hmelhriattir tanna a ni ta. Awmzia chu he mite hi chutiang khatiang chhungkua atanga rawn sei lian a rawn piang chhuak an ni a, tichuan anmahni hi Pathianin Aigupta, Mitzrayim rama Israel fate sal tanna laka ta hruai chhuak a, rawn chhandam tura a rawn tirh che chu ni tia a rawn mechik duhnaah khanin a hma lamah khan hakdama a rawn pe a ni maw? Chutah chuan ka chhiar lawk ang a, tin heng te hi an pate hnam bulpui ber te chu an ni. Israel fatir Reuben-a fapa te chu Hanoka te, Palua te tikhanin Levi-a hma lama mi Tu tu nge Reuben, Shimon a ni ta, pathumna Levi a ni ta tawh. A pathumna ho te kha an chhungkua kha rawn sawi phawt a ni. Ngati nge Mark Kesher enge inzawmna a awm vak lo tawh. Moshe Moshe Rabbeinu chanchin leh chhungkua rawn mechik rawn pho lan a tumna ah khanin a hma mi Shimona leh Reubena Reubena leh Shimona chanchin a rawn sawi hmasa. Mahse Torah chu na chiah ka sawi ang khanin a suah thil tihsual palh a hlau em em vang khan Tunah hian Levia chhungkua te chanchin rawn sawi chhuak tur ni mah se, Levia chuan ute pahnih la nei ta, a ute ka vote tih chhiat lohna tur khanin an pahnih kha a rawn ziak tel hmasa ta ni chu. A hriat atanga chik deuh kan chhut loh chuanin Reuben, Shimon leh Levi hnam chauh a hetlaiah hian hemi bung leh changah hian a rawn sawi ta. Levi hnam chanchin a sawi a, Aharona leh Moshe Rabbeinu chanchin a sawi a, hei nia tawp a duh tawk ta mai, thil dang a pakai daih ta a ni. Chik lem lo ah chuan han chhiar ta ila mak kan ti mai dawn eng a tinge Levia Levia hnu atang hian eng a tinge midang chanchin hi siah loh tih kha zawhna awm thei ni ta mahse a hriat sa ania chu chu a u te liu Levia u te ka vote tih chhiat lohna tur khan anmahni pawh mechik tel ve a ni maw. Tichuan, a chang 60 naah, kha kha chang 14 na a nia, tuna ka chhiar kha chang 60 naah, tin hengte hi an thlah te ang zelin Levia fapa te hming chu an ni, Gershona, te, Kohata te, Meraria te an ni a. Tin, Levia dam chhung kum chu kum 37 a ni. Tin, an hnam ang zelin Gershona fapa te chu Livnia te, Shimia te an ni a. Tin, Kohata fapa te chu Amrama te, Itzhara te, Hebrona te, Uziela te an ni a. Tin, Kohata dam chhung kum chu kum 33 a ni. Tin, Meraria fapa te chu Mahlia, Mahalia te leh Musi-a te an ni. Heng te hi an thlah te ang zela Levi hnam te chu an ni. Rawn ti ta a, unau dang te chanchin a rawn sawi tunah Amrama chanchin Moshe Rabbeinu Moshe Rabbeinu te chungchangah thlen te kha maw? Ka rawh hetah hian lo thu rawh. Moshe Rabbeinu te unau unau bik Aharona nena unau chanchin bik rawn sawi tum a ni ta. A hma zawng kha chuan a hak dama ho kha a sawi ta a ni chu a hma dam ho. Tunah Amrama, Amrama chu Moshe leh Aharona pa te a pa a ni ta. Tin Amrama chuan a fapa a pa farnu Yocheveti chu nupui a nei a. Tin Aharona leh Moshe a hrinsak a, tin Amrama dam chhung kum chu kum 37 a ni. Tin Ichara fapa te chu Korah te, Nefeka te, Zikri te an ni a, tin Uziela fapa te chu Mishaela te, Elzafana te, Shitri te an ni. Tin Aharona chuan Aminadava fanu Nakshona farnu Elisheva chu nupui an nei a, tin Nadava te, Avihu te, Elazar te, Itamar te a hrinsak a, tin Koraka fapa te chu Ashira te, Elkana te, Abiasaf te an ni a, hengte hi Korak ho hnam te chu an ni. Tin, Aharona fapa Elazara chuan Putiela fanu zinga mi pakhat chu nupuia a nei a, tin, Pinchas a hrinsak a, hetlai Putiela kan ti Itro a maw? Pinchas a hrinsak a, tin, hengte hi an hnam ang zela Levi thlah bulpui ber te chu an ni. Chumi chumi Aharona leh Moshea te chu a ni, Lalpan. Mitzrayim ram ata Israel thlah te hi an pawl ho ang zelin hruai chhuak rawh u tia a hrilh ni tih a hma zawng zawng a thlah tur chi hrang hrang chanchin a sawi kha tuna ena khaikhawmna a tawp a rawn tharna ah hianin Moshe leh Aharona te hi Pathianin Mitzrayim ata Israel fate hruai chhuak tura a tih ah te chuan ni tih rawn sawi dam mai tur khanin a hma lam kha hakdama rawn pe vak ta a, a chian leh zualna tur a ni chu maw. Heng Torah chang hi a tawpna heta Torah chang hi a tawpna a rawn thlen ang hian Moshe te unau min rawn hmelhriat tirna mai a ni a, hetah hian an chhungkua an thlah te Levi hnam hote chuan chanchin an a khaikhawmin a sawi kim viau si a, mahse Moshe chungchang a sawi hunah hian a thlah te emaw a fate chungchang thailan a thailang miah lo tih kan hmu thei a ni. Hmasa berah chuan hei hi Moshe a chungchang a rawn mechik a rawn pho lanna a ni a, nakinah chang dangah fa fate nupui te nei chungchang chu kan hre dawn tho a, mahse a cha a lanna hmasa ber an chhungkua zawng zawng an fapa te an thlahtu zawng zawng te a rawn sawina ah hianin midang chu sawi kim theuh mahse Moshe Rabbeinu kha a changtupa ber tur a rawn mechikna ah khan a fate chu Nei lo ang mai khan a tiang an tiang a theh hmeh miah mai chu maw? Arona te chuan a sawi kha. Aw kha kha chu a thu hran hmun dangah kan rawn hmu tho tur ang ngai ta. Tuna mi a hrih chuan a pawimawh chin Moshe a thleng kha an naupang ber a ni ta ti lo maw? Moshe a thleng kha An thlah te kha a rawn sawi char char a, amah chiah kha a fate chanchin a rawn sawi ve lo. Chumi dang chuan fapa te chanchin a rawn sawi vek a. Tawp tunah Bamidbar bung thumna chang khatna heng ho te hi Sinai tlanga Lalpan Moshe a biak laia Aharona leh Moshe te thlah ho te chu an ni. Tin, Aharona fapa te hming chu a u pa ber Nadava te, Avihu te, Elazara te, Itamara te an ni a. Heng Hnathawk tura a tihhran Aharona fapa te hming chu a ni. Tin, Nadava leh Abihu chu Sinai thlalera mei thiang lo Lalpa hma an hlan lai khan Lalpa hmaah an thi a, fa an nei lo a. Elazar leh Itamar chuan a pa, an pa Aharona dam laiin Kehuna tih chu puithiam hna hi an thawk a ni. He changah pawh hian a tir hawnna phatah a ziah. Hetlai Mizo tawngah hianin Aw a dik tho ka let dik tawh ni a tira hawnna leh a tawp he a chhung thu hi a inmil lo hle in a lang ta tawh a a tira hawnna ah chuan Ele Toldot Aharon u Moshe heng hi Aharona leh Moshe-a te. Thlah te chu a ni tiin a rawn ti ta. A rawn sawi tha duat a, mahse khawnge Mosea fapa te hming pakhat mah a rawn lam chhuak leh si lo a. Hetah pawh Bekhavana in maw? Life e. Mahse a ngaihthlakna i rawn dah chhuak miah lo va. Hei in life alawm. Ina net inah hian aw helah hian ngaihthlakna tur i rawn dah chhuak miah lo va ka ti. E lo post mai teh a hma mi kha lo en a. Tawp e. Hetah pawh bung dang bung thar kan kai leh a, chutah pawh chuan Moshe-a chu Bekhavana, Bekhavana kan ti mai ang a, ah Torah in a rawn sawi lang leh ta lo ni chu maw vawi vawi hnih na a ni ta. Tunah chuan Moshe chanchin ama chhungkaw bik chanchin kan hmuh theihna lo en ve leh thung ta ila. Kan sawi tawh kha, Moshe chuan nupui a nei a, fa fapa te pawh a nei a tih. Hetain nupui engzat chiah nge neih tih pawh kan rawn chhui chhuak chho leh a maw takin a nupui a neih thu te pawh kan hmu a Torah khan tunah a hma lama kan chhiar ah khanin ngatinge Torah khanin a thuk ru zel si a a thuk ru ti mai ila pho lang lo zel si a a zep zel si a chutah chuan enga chhungte nei lo ami tih kha zawhna awm thei ta tunah chhungte nei zia tunah kan en leh chhin ang Shmot bung hnihna chang 21 na ah chuan tin Moshe chuan Chumi hnena awm chu a rem tia, chumi hnenah tih chu Itro hnenah khan maw, hei chu a sipur kha chu kan hre a thawnthu an a va kalna a va chet dan kha tiang zawng zawng te chu kan hre tho ang a. Tin Moshe chuan chumi hnena awm chu a rem ti a, tin a fanu Chipora chu Moshe-a a pe a, tin fapa a hring a, tin Moshe chuan a hmingah Gershom-a a sa a, mi rama pem ka nih avangin a ti a ni. Mi rama pem ka nih avangin e. Gershom-a tiin a hming ka sang a ti ta. Ger tih chu cheng tin an ta tawh a, cheng pem tihna te pawh a ni thei chu pem cheng tin an ta, sha shom tih chu sham tihna sawtah tihna ang an ta, mi ramah sawtah chuvang chuan a fapa kha Gershom tihna. Heti lai thuah hianin Torah thu ni vangin kan ngai kadosh vek a, a kadosh reng bawk a, a thianghlim reng bawk a, amaherawh chu a sikul hi chiang deuh kan en chuan Moshe hianin Eh, hetlai a ka vana ah hianin in lo chhuik tawh ngai mi rama pem ka mi rama pem ka eh mi rama fa ka nei a tih hi khawi ngai nge mi rama ti a khawi lai nge ama ram ti a sawi ama ram ti a sawi eng angin nge kan ngaih dan ama ram ti a hetlai a rilruk hi chu Mitzrayim a ni Aigupta ram kha a ni a rilru ah khanin Kanaan ram a la lang lo hrim hrim dawn a ni hetah kan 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 en chho dawn a ni chu maw mi rama a tih kha Midian ramah Maw, mi ram, ka ram chu Mitzrayim a nia, mi ramah chuan, Midian ramah chuan fa ka nei a, hmingah Gershom a ti a. Ani chuan a fapa hnenah khan tunah chuan Leshem Shamaim lampang maw, Pathian thu lampanga englohna khan a awm lo nih chu a sipur anga kan chuk thlir chuan chutah Shemot bung sawparen a chang hnihna atanga chang lehna a lo en leh tel a. Tin, Moshe-a puzawn Itro chuan Moshe-a nupui Zipporah Moshea'n a hawn tir a hawn tir kha Shiluche a ti a hawn tir kha a fapa te pahnih hei chu a chang hi en chiang ula tuna a hma kan chhiar kha chu Shmot bung hnihna a ni ta a hma lampang daih a ni ta hei chu Moshe-a leh Ithro te an in tawn tan tirhna hun lai vel kha a ni ta tunah chuan a fate pawh an rawn piang tawh a an pahnih an piang tawh a hetah Thlaler lampanga aw thlaler lampanga an awm thu lampang a rawn sawi tawh a ni. Tin, Moshe Puzawn chuan, Puzawn Ithro chuan Moshe nupui Zipporah Moshea'n a hawn tir kha a fapate pahnih nen a hruai a, chumi pakhat hming chu Gershoma a ni a, mi rama awm ka nih avangin a ti a. Tin, pakhata hming chu Eliezera a ni a, ka pa Pathian Chu mi tanpuitu a ni a, Paro khan daih lak a ta. Chumi chu mi chhanhim tak avangin a ti a ni. Aw, a nih leh, Moshe kha khaw enga tinge Midian rama thlen tak kan tih chuan englo ah khan Aigupta, Mitzrayim ramah khanin hlo a nei tiraw? A hloh chu Paro kha a ni, Faro kha a hlau a, Faro khan thah tum a, a thah tumna chhan chu Aigupta mi that, Moshe'n a that a nih kha. Kha kha Faro-an a hriat. Chhuah takah khan a hlau a, tha tuma khan daih a, tha tuma a tlan chhe ta. A tlan chhia a, a tlan chhiat atanga a va pemna ramah khan fa a nei a, a fapa hmingah khanin Gershom a sa kan ti a, a fapa hnihnaah tunah hian kan hmu ta, a fapa pahnihnaah khan a hming a hming chu Eliezer-a a sa thung ta. Chutah hi chuan a Eliezer, Eli tih chu ka Pathian, Ezer, Azar min tanpuitu, Faro laka ta min tanpuitu tih kha Eliezer-a hmingah chuanin a Pathian thu a thlarau engtia kan ti ang Shem Shamayim a tel ta chuaih mai ni chu tiraw? Mahse engti hun apiang nge ni a, engti apiang nge tih kan chhut ang. Hetah bak hi chuan Torah ah Moshe thla te chungchang thu ziahna kan hmu ta lo a ni tih chu anmahni nakinah Ithro chungchang te pawh a awm dawn tho mahse tih chu a fate hian tunge nupui fana nupui an nei a fate tung tunge an neih tih pakhat mah kan hmu tawh lo a ni maw. Hetlai chang hi kan en leh phawt ang a, Shmot bung hnihna chang sawhpahna tichuan Paro chu hei Moshe Rabbeinu tlanchhiat a, Moshe Rabbeinu a va Midian ram a va thlenna chanchin vel kan en chhin ang. Shmot bung hnihna chang sawhpahna tichuan Paro chuan Chu chu a lo hriat ve leh enge hriat kan tih chuan enge lo hriat kan tih chuan Aigupta mi Mitzri mi a thah kha a lo hriat ve leh Moshe chu thah a tum ta a, nimahsela Moshe chu Par'o hnen ata a tlan bo va, Midian ramah a awm ta a ni. Tin, tuichhun chhuah sirah hian a thu a, tin, Midian rama puithiam fan chuan fanu pasarih a nei a, tin, ani chuan anni chuan tui an an rawn chawi a, an pa ber An pa beram rual in turin tui inna thleng te chu an ti khat a, tin beram vengtute an lo kal a, an rawn hnawh darh sak a tih ni mahsela Moshe chu a tho va, anmahni chu a rawn tanpui a, an beram rual chu tui a in tir ta a, tin an pa Reuela tah pawh hming dangin a rawn lang leh ta, an pa Reuela, hmeichhe ho pa kha Reuela, hei hi Ithro kha kan ni kha hman chiah pawh hming dangin kan chhiar tawh kha Putiela tih ang. Tunah chuan Reuela tih hmingin a rawn lang leh ta. Tin, an pa Reuela hnen an va thlenin, hetlai hi chiang deuh ang a lo ngaihtuah chiang rawh. An pa Reuela hnen an va thlenin, ani chuan engtizia nge vawiin chu in lo va haw hma ve le? a lo ti a. Hetah chang sawm pakua na. Tin, anni chuan Mitzri mi, Aigupta mi pakhatin Beram vengtute laka ta min chhan him a ni. Tin, chu chang ni lovin tuite min la thal chak deuh deuh. Beram rual chu Beram rual chu tui a intir a ni, an ti a. Tin, ani chuan, Puti, Ithro khan, tin, ani chuan a fanute hnenah chuan, Chu khawiah nge amah chu a awm? Engtizia nge in rawn haw san mai le? Va ko ta che u, chaw te rawn ei ang hmiang, a ti a. Tin, Moshe chuan chumi hnena awm chu a rem ti a. Tin, a fanu Zipporah chu Moshe-ah a pe a. Tin, fapa a hring a. Tin, Moshe chuan a hmingah Gershom a sa a, mi rama pem ka nih avangin tih kan hmu ta a ni. Heti lai hianin hemi chang thu ah pawhin sawi tur tam tak a awm a. A hmasa berah Moshe mizia lawk heta hian a nih phung a mizia kan kan hemi a Moshe avangin nia. Heti lai hian Moshe a mizia pakhat a rawn lang ta a nih chu maw. Moshe hi an tun thin hmun tun tun dinhmun hriah hi chuan kawng engkimah Mitzri mi Aigupta mi a la ni hrim chu. A rilru put hmang pawh kha Mitzri mi na chiah kan sawi tawh a, fa neih pawn Aigupta kha rilru a la awm a maw. Aigupta rilru a lawm a, a fapa a pian pawh khan Gershoma tih Aigupta ngaihna avang khan Gershoma tih te kha a sa ta. Tunah pawh hianin a inchei dan te pawh ni ngei tur a ni, tin a tawng chhuakah te pawh ni ngei tur a ni, a aw phawiah te, a aw pai dan, a tawng pai danah te pawh ni ngei tur a ni. Mitzri mi hmuh vekin an hmu a ni. Chutiang chiah chuan Mitzri mi tia a bul hna nang kha Aigupta mi an tih pawn engmah sawi buai lo a ni. Mitzri mi Nahon Mitzri mi nih kha pawi tihna thu an la a la awm lo a ni tah a ni. Chutah chuan a thuna heti lai atanga a thuna a zia phung pakhat kan hmuh leh chu kan chik kan chik chuan he lo ka rawn Torah Torah kan englo hian Arona fapa kha Elazar a nia, Moshe fapa hi Eliezer a. A thu a thu chu a inang tho a mahse a thluk ti mai ang a a milim a hawrawp inchhek dan a kha dang. Enge an hming chuan a tum a tum Pathian in tap pui tih Eli ti chu ka Pathian Azar Ezer Ozer atang lo kal tawp Moshe nih phung pakhat kan sawi lang phawt ang heta hian an nih phung chi hrang hrang a nih phung pakhat kan kan hmuh chu a hmasa kha Mitzri mi nih phungin a lang kan tih khat erawh. A rilru a chhung a awm zia chu a chhungril ah pawh Mitzri mi la nia, a pawn lai ah a pawn langa a lan chhuahna ah pawh Mitzri mi a chhan chu ama chanchin mi ina a awm loh la na hmun an sawi pawn Mitzri mi tih tak zel avang khan a lan dan ah pawh Mitzri mi Aigupta mi angin a rang chhuak tihna a ni. Chutah chuan Musar lampang thu ah a zia phung lampang thu ah eng ang zia nge neih a hma atang khan Aigupta ramah Thil pahnih lo tawng tawh tawh. Amah ah hianin Musar tha deuh mai, Aigupta mite Musar ni lo, Musar kan tih chuanin zia phung nun tha, nun nun ze mawi kan ti zan mai ang, khatiang kha Aigupta mite ze phung ni si lo hi a awm ta a nih chu. Chutah chuan Ivri Ivri mi a nihna kha rawn lan chhuah na bul pakhat tur chu. Aigupta ramah a awm lai khan Lal ina seilian a ni a kan tia kan hria. Mahse, Lal ina seilian a nih tho chung khanin Ivri mi a ni tih kha a hre tho a nih chu. A chhan chu a chang dangah a hma lampangah a unaute tlawh turin Goshen ramah a va kal a tih kan hmu tho a tiraw. Tah khanin Aigupta miin Hebrai mi a lo vaw lai kha a va hmu a, en hrehawm a ti ta. Tichuanin a hawi vel a mi a hmu lo a, eh Aigupta mi kha vaw hlum a, lei ah phum kan ti ta. A nih chuanin Heb a rilru ah khan Hebrai ho a tan a nih chu, amah kha Hebrai mi a nih avangin Hebrai ho ti mai ang, a Juda puite a chhan a chhan a nih chu, tan a nih chu tiin rilru kan lo siam mai thei. A tuk leh ah, a tuk leh tina, a ni dangah, a ni dangah, a ni dangah va chhuah leh khan tute nge lo insual buai leh kha Hebrai mi leh Hebrai mi lo insual buai a, a va hau leh ta a ni chu. A nih chuan tunah hian tlemin a dal deuh, a dal deuh ka ti awm chu Gentile mi lakah a Hebrai puite kha a engtia ka ti ang, a an thla vanga va hauh vang a ni tawh lo tiraw. Juda leh Juda pui an insual a, e ngate in tihbuai mai unau leh unau in ni lo ami tih khan a va hau ta a ni chu. Tunah hianin tuna Sipur kan chhiar zawh takah khanin ama thubuai ni loah mi thubuaia inrawlhna kan hmu leh ta a ni chu. Khawiah maw kan tih chuanin tui chhun chhuah sirah khan a lo hah chuan a lo thu der der a, e englo a Itro fanute pasarih ho kha tui chawi tur an rawn kal dem dem a, tha deuh tui an rawn chawi a, kha kha Midian mipa ho an rawn kal a, an berah te an rawn hnawh darh sak a tikhanin an rawn ti buai ta a ni chu, an rawn luah lan a ni chu, kha kha a ngai thei leh ta lo a ni chu, a thu buai a ni lo a ni chu Moshe khan a sir tanga lo hmuh kha a awm hle hle thei lo a ni chu, a chhungrilah khan thatna musar a awm eng emaw ni musar tha a awm a ni chu maw. A hma zawkah kha chuan a Juda puite thlavang a hauh vang a nia kan ti mai thei a hma mi thubuaia lo vawi an rawn ve kha chuan tunah chuanin Juda pawh ni lo Midian ho thubuaia te Gentile ho thubuaia pawh khanin a awm hle hle thei chuan chu ama chhungrilah khan chhungril thatna aw Musa tha a awm a chu chu a hmang chhuak thin a ni. Chutiang ang chu a ni ta a. Heta tanga tuna tun Sipur tun thua kan hmuh thei atang chuan a hma kan sawi Hebrai mi a ni tih a inhria mahse a thinlungah a la seng lut duh lo a ni tho aw. Awmzia chu a thinlungah Mitzri a nihna kha la lian zawk a ni chu a la a la aw a la ropui zawk hria a nih chu. Chuan Umm aw hetah hian an in heta an pa hnena va tawn dana hi nakinah kan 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 sawi ang a mizia kalphung tunah khan michimi mi khawngaihna leh dikna duh mi chak lo zawk te tanpui a chhanhim duh mi vawi thum lai mi thubuaia a inrawlh ve a ni tih kan hmu a. A fapa na chiah khan kan sawi tawh a, a fapa upa zawk chu Gershom-a tiin a hming a phuah sak a, mi rama Mitzrayim mi Mitzrayim ni lo mi rama haw ram pawn dangah ka cheng i fa ka va neih tak avangin a ti tih kan hre tawh bawk a. Chutah chuan heti laiah hianin a Mitzri mi nihnaah hianin hremna a dawng bawk a ni. Midrash chuan hetiang a sawi a. Ram tiam an luh dawnah khan Moshe kha tawngtai nasa lutuk tih kan hmu a, tirah vai Khanan parasha khan vawi zanga 15 lai tawngtai a tih te kan zir tawh thin a, kan sawi dum dum thin a. Khatah khanin Yosef-a kha thi ta a ni. Yosef-a chu hotu ve ve a ni ta tirah. Yosef-a chu Aigupta Mitzrayim an luh thlak tirah khanin hotu a ni Juda te chungah. An chhuah hunah. Tunge hotu ve leh thung Moshe an ni ta maw? Hotu pahnih inkarah tunah hian inthik tawnna a thleng ta a ni kha. Engtiangin maw kan ti chuan Moshe tawngtaina ah khan Midrash a sawi ta a ni ta. Yosef-a pawh a ruh ro mai mai pawh ti mai la, a ruh ro pawh a ta a tisa ni tawh lo lehnghal, a ruh ro mai mai pawh enge englo ah Kanaan rama ram tiamah Luh i phal si ang a ti a, keimah hi min phal lo ti khan a vui a ni Pathian hnenah khan. Pathian chuan thian a, mah a ram hretu chu, a ram mawde tu chu, a ram hretu chu a ram ah a lut ang a, a ram zep tu chu, a ram zahpui tu chu a ram ah a lut lo vang tiin a chhang ta a ni. Khawi teke chu chu kan hmuh kan tih chuan Bereshit bung sawmlihna chang sawpangana I vrim hi chuan hei Joseph-a'n tan inchhunga a awm a, mi mumang a en a, khatah tunge nih, tunge ka nih hi min lo hrilh sak rawh a tia a sawi na khan maw? Hebrai mi pawn tunge nih pawh an zawt loh khan amah chuanin Hebrai mi ka ni tih kha a rawn phawrh chhuak a ni chuan thung a na. Hebrai ho ram ata min min a ruka min ruk bo ka ni a, he ramah pawh hian rip chhunga mi khungna Mi khungna khawp engmah ka ti sual lo a ni, ka ti sual hek lo a ni, a ti a. Tahan Yosefa chuan, Hebrai mi a nihna kha mi ram deuh Aigupta ram Moshe ram Moshe ana Aigupta ram nih a inchhuanna ramah ngei khanin aw a Hebrai mi nihna kha zuk puang zui a. Tichuan, khawiah nge Yosefa chu a haw kha kha a proof na kan hmuh Israel lut tih Yehoshua Sefer Yehoshua bung sawmhnihna chang sawmthum pahnihna, Tin, Israel thlah ten Mitzrayim ram ata Yosefa ruh an chhawm chhoh kha Shechem khua khua a hmun Shechem-a pa Hamora fate laka Yakovan tangka tangka tih hi tlai shekel a ni lo a, sita an tia, za a leina a leiah khan an phum a tiin ziak a ni. Chutah chuan ta tang hian a haw kha a haw kha kha chu kan hmu ta a ni. Itro fanu te chuan Mitzri mi Kha an pa hnenah va hrilh ah khan, Mitzri mi pakhatin beram vengtute laka ta min chhan him a ni tiin an sawi lai khan, Nang chu, nang chuan, nang chu i ngawi reng a, an thusawi chu i pawmpui tihna a ni, chuvangin ramtiama phum chu i phu ve lo a ni, tiin tikhan Midrash ah min ziak dan a ni ta. Heti lai hianin kha kha Nose pakhat a mizia chungchang a zehut kha kan zir zo tawh a. Tunah teh thung chuan an si duhim chungchang kan zir kan zir leh ang. Eng angin nge Moshe Rabbeinu nupui Zipporah nen an inneih nei hmangaihna a awm em an inkarah an inthen leh em? Moshe hian nupui dang a nei leh em tih thlengin aw. Tunah chuan Moshe leh Zipporah inkar thu ngun thluk deuhin an chik leh tawi la hmangaihna vang nge? A English pawh Sipur a hava. Shmot bung hnihna chang sawm pasarihnaah chuan Tin beram a thil kan chhiar tawh tho kha nia, tin beram vengtute an lo kal a, an rawn hnawh darh sak a, nimahsela Mose, Moshe chu a tho va, anmahni chu a rawn tanpui a, an beram rual te chu tui a intir ta a. Engti zia nge vawiin khati kha hetah tui chhunchhuah hmuna Zipporah te nena, Zipporah te pawh a la lar lo hetah chuan a la lang chhuak lo maw? Ithro fanu te nena an inhmelhriatna hianin enge heti ang deuha An sipur tui chhunchhuah bula tui beram rual te thal chakna kan hmu tawh tho tur a, pa khan sipur sipur dangah Bereshit bung 25 a chang sawmna. Tin heti hi nia Yakoba chu a nutra Lavana fanu Racheli leh a nu nutra Lavana beram rual chu a hmuh chuan Yakoba chuan a va hnaih a, Yakoba chuan a va hnaih a, tui chhunchhuah kawngka ta khitah chair a la awm a nia. Tui chhunchhuah kawngka ta chu a lum sawn a, a nutra beram te chu a tui te chu tui a intir a, tichuan Racheli chu a tlan a, a pa va hrilh ta a tih kan hmu tawh. An sipur hi kan en chuan A in ang lutuk tur aw, mahse in an lohna lianpui a awm a ni. Enge kan tih chuan Ye Moshe leh hmeichhe ho nula ho te hnenah te inkarah khan eng vak mah inbiakna thu lang lo tur aw, an sikul ah khan Moshe mi zia vang zawk a a tawn tur nula te nakina a nupui tur ngei ngei te pawh kha a la hriat reng reng lo, thlarau hriat lawkna pawh pakhat mah a nei lo. Thil tha lo an chunga an tihsak avangin a ngaithei lo a. A va chhan a, an tui a thal chak a, an ran te a intir deuh mai a, kha kha an sipur chu a ni. Racheli leh Jakoba inkarah chuan ral khat atangin lo kal kha a hmu a, an tui te thal chak a intir a, chuan a kua a fawp bawk a. Chutah chuanin thil pakhat inang lo em em kan hmuh leh chu Racheli kha a pa te hrilh thuai tur, Lavan-a a pa hrilh turin a tlanin a tlan a ni. Chu chu awmzia chu ka pasal tur ka hmu tiin Sipur a hava tak tak aw Hetiang kha a rawn thleng tan chuan an inhmuh hmasak ber atangin a lang chhuak ta. Chutah Moshe Rabbeinu leh Zipporah inkarah hian Zipporah Hava in hmangaihna thu a lang lo tih tin Zipporah ngei ngei pawn a ngaihzawn thu pakhat mah a lang lo. Moshe pawn a men em thu pakhat mah a lang lo. Mahse khawiah nge tui nge si duk sak kan tih chuan hetah hian a pa in aw A pa khan a pa ka tih chuan Yitro khan a mi zipui ha milem bipa chu ni na rawh e, amaherawh chu musar tawp a nei e, mi zia tha nei ve tho a Yitro pawh khan a mi zipui mihring a chhan chu mi ramah chuan mi an intibuai a tumah an inchhan ngai lo tih a hriat ah khan mi chhantu khatiang chi mi tha thu a hriat khan engtizia nge vawiin chu A, khami a la hria a la hre lo. Engti zia nge vawiin chu in lo va haw hma ve le? tiin a fanu te lo haw hma kha a lo zawt ta zawk ang chu. Sipur dangah kha chuan Rakheli hnenah chuan Rakheli kha a tlan haw vat vat a, a va hrilh a va hrilh phur tawh lutuk ta. An ni chuanin an rawn haw hma engmah pawh an sawi chhuak lo. A pa khanin tawrah thu thleng dik theih te thur khan ti mai ang aw. A tawng a tawng chhuah tir a zawh chhuah kha a ngai ang. Engti zia nge in lo va haw hma ve an ti a. Tichuanin an sawi chhuak tan ta chauh a ni kha maw. Tin, anni chuan Mitzri mi pakhatin beram vengtute laka ta min chhan him a ni tih vel kha an hrilh ta a. Chutah pawh chuanin sawmhaw nachang leh khatianga englo tawngkam tha pawh lawmthu an sawina pawh engmah a lang hlei den nihna takah chuan tichuanin a pakhan e chutiang tur a ni ngai lo, chutianga chhan him tu deuh chu mikhual leh nghal awmna tur hre lo chu kan inah te chaw rawn ei ang hmiang va ko ro a tia va sawm ro tia an kal leh ta an va sawm ta chauh ta. Hetah pawh hian. Hetah pawh hian a chiah kan chhiar ah khan Moshe chuan chu Yitro khanin heti laiah hianin an chanchin te pawh an inhrilh tawn ni ngei tur a rawn tlan bo na chhan te kha tia tichuan Yitro khan hnena cheng ve tur a insawn ta Moshe chuan a rem ti ta aw a rem ti ta chumi hnuah chuan a rem tih hnuah chuan a ka fanu Zipporah pawh hi Ka pe ang che, nei rawh a ti ta zawk a ni chu maw? Moshe an a va dil a va si duk lo khan a pa zawk khan ta chuan Moshe pawn heti lai thu ah hianin a hmasa lampangah kan hmuh ah chuan inhmangaihna thu pakhat mah kan hmu lo ta tiraw inhmangaihna thu ti mai la inhmangaihna siman pakhat mah kan hmu lo a tah chuanin ani chuan Moshe an a a pa zawn a pu zawn turina tuna si duk a ti a rem tih tak mai hi eng siba vang nge ni tak ngaih chuan tun hi nachina kan sawi Moshe a Mitzri maw Aigupta mi Moshe kha A rilru a han a la ni a ni. Mahse rilru a thatna neih chu rilru chhungril mi tha a ni. A rilru chhungril mi tha nihna khan mi tha, mi rama lo welcome tu, tlanbohna rama lo khuala lo thlengtu kha a hnial ngam lo a, a hnial hreh a. Chuvang chuan kha mi ka vote tih chhiat lohna tur chauh khanin a rem ti nih chu a nihna tak a hrat atanga kan hmuh a kan hriat thei dan tur chuan min hrethiam teuh a ka sawi ngam zia. Nupui nupui nei tura va zawng a va tlan chhuak a va kal khami hmuna va kal kha a ni lo a, kan pute Sipur ang lo takin. Ka hre lo a a in a sawi kher lo a. Tawp, tunah kha tih thleng kha Moshe-a Mitzri, Aigupta mi Moshe-a chanchin kha, Moshe tih pawh chu a hming pawh chuan a ivri lo leh tak a, ang tawh hming tha ber tunlai chuan hming mawi ber kha a ni ta. Mahse, a nihna takah chuan Aigupta tawng a ni, Ivrit a ni lo a, Pharaoh fanu phuahsak tih kan hriat tawh kha maw. Tunah chuan engtiangin nge Moshe kha chuva rawn siam tak? A mawi lo a, tia sawi hi Gnai ang zawng lek lekin a lang thei dawn a, tih a chhan chu Torah ziaktu pa zawlnei ropui ber a nia, engtiang nge Khazara Bichuva tih khatiang zawng khan min thlir sak lo ula a awmzia ka rawn sawi zawk ah chu Moshe nihphung inthlakna laia kha tunah chuan Moshe. Ha Ish Ha Eloki rawn ni chhohna tan dah kha kan sawi dawn a ni. Amah pawh khan thil sual a ti hleinem maw? Mitzri mi ni zawng zawng pawh chuti chung chuan Pathianin mi fel te lakah chuan mi chadikim te lakah chuanin ah an sualna kha aw hmul pawhna a tia kher chhuah sak deuh deuh khawp khanin a a chi ka nih chu enge chhan ka nih chuanin a awm loh lai Chipora ten a a pa i chuan hnena Mitzri mi min chhan chu kan ti tih lai khan Moshe a awm reng reng em hetah tuichhun chhuah bulah khan a lawm a la awm daih tiraw. Chuti chung chung chuan Pathian khan a Moshe lakah khanin a rawn medak dek, a rawn medak, a rawn eng nge rawn fir em em a ni. Khatia ei chanchin an sawi a, Mitzri mi an tih pawh khan engmah i sawi chhuak lo tih kha a bulah a awm hleinem aw lehlamah chuan. Mahse chuti chung chuan tunah chuanin a mizia hran a rawn put chhohna chhan chhan khawi atang nge tunge a hria? A ran hmuh velna Yeshiva zirlai chu hriat deuh a. Sneh Boer, Sneh kung kang a Pathian a rawn inlar atang khan tiang kan chhiar ang. Shmot bung thumna chang rukna ah chuan, Tin, kei hi i pa, i pa Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Iakoba Pathian chu ka ni a, ka nih hi, a ti leh a. Tin, Moshe chuan a hmai a khuh ta a, Pathian a en ngam si lo va. Tin, Lalpa chuan Mitzrayim ram ata rama ka ka mi awmte chu an hreawmzia ka hmu reng asin, anmahni vengtute avanga an au thawmte chu ka lo hria a, an lungngaihna te chu ka lo ka hre reng si a, tichuan Mitzrayim ho laka ta chhan him tur leh chumi ram ata chu hruai chhuaka Kanaan hote, Hit hote, Amor hote, Periz hote, Hiv hote, Jebus hote awmna rama tha tak leh zau tak Ram tha tak leh zau tak hnute tui leh khawizu luanna rama hruai lut turin ka lo chhuak ta a ni. Tin, ngaite Israel thlahte au thawm chu ka hnen a lo thleng e. Chu chang ni lo, chu chang a ni lova Mitzrayim hoin anmahni an hnehchhiah zia chu ka hmu reng a ni. Chuvangin, hawh teh, ka mi Israela thlahte chu Mitzrayim ram ata hruai chhuak turin Pharaoh hnenah ka tir ang che, a ti a. Heng a chang sawm pakhatna. Tin, Moshe chuan, Tin, Moshe chuan Pathian hnenah, Kei, Pharaoa hnena kal a, Israela thlahte Mitzrayim ram ata zuk hruai chhuaktu atan chuan tunge maw ka nih le? a ti a. Heta a hnena Pathian a inlar hnu a a tirhna a kal tura a remtih hnu atang hian Moshe mizia nih phung hi a rawn danglam tan ta a ni. Chuan fapa thar a nei a, hminga Eliezera. Eliezer a rawn sat ta a ni. Shmot bung sawmpariat chang lehna tin pakhata hming chu Eliezer a ni a, ka pa, ka pa Pathian chu mi tanpuitu ni, Faro khan daih lak ata chu mi chhanhim tak avangin tiin. A hmasa berah a khazara Bithuva tih Pathian a rawn hriatna an ti zau a ni. Pathian chu hre lutuk a, a hre sa, Pathian nen an in an in kesher that rawtna atang hian A hawkha kha a proof na pakhat rawn lang hmasa ber chu Eliezer-a fa a nei. Hmingah khan Jentail rilru pu a Gershom-a tih tawh loin tunah chuan Pathian a rawn Shem Shamaim a rawn telh ta chuai mai ni chu maw Eliezer a rawn sa ta. Hei han chhui kir tawk ta ila Eliezer-a sakna chhan hi Pharaoh laka ta min chhan him avangin a ti ta tiraw a ni leh Pharaoh laka Pharaoh laka tanga chhan him a ni atang khanin a fa neih pahnihna cho ni lo mi a nih chuanin a fa hmasa zawk kha Moshe-a hi a tir atang khan Kesher tha Pathian hre nghal ni se chuan a fapa hmasa zawk hming tur a ni tih kha a lang reng mai ni chu tiraw Gershom-a tih kha chu phuah lo rem rem a englo ta che chuan Umm kha ha a rawn lang ta a rega kan en zel a e doctor khat a ral dawn mai Mitzra Mitzrayim ah a kir ta tunah a kir lehna chanchin kan eng lo ang a Pathian in a rawn ko chhuak ta a rawn ko chhuak atang hianin a film velah te a thawnthu kan inchhirna ah chuanin Pathian a rawn ko a, a va haw a, a va sawi a chhuak a, an kal nghal buan buan mai angin a lang mai thei mahse chik deuh kan chhur chu kan chhui chuan i throne hnenah pawh hrilh lo a, a nupui hnenah pawhin a hrilh lo a, a chhan chu hrilh ta se Pathianin min rawn pawl a, inlarna ka hmu ti ta se chuanin a sipur kal chho zel tur kha tuemawni a ti a ti khawih a ti khaih lak mai thei a ni. Hmasa berah chuan i Troa khan a pawm lo mai thei lo. A chhan chu a fapa in sakhaw thar kan ti dawn a ni. Yahadut chu awm daih tawh mahse Tuna Torah te rawn din thar a, hnam thar rawn siam chhuak tur a chhan chu a pa kha puithiam a ni tlat a ni. A pa a nupui a pa kha. Chuvang chuan engmah sawi lo khanin Tin, Shimot Bunglina chuan sawmhnihna ah, Tin, Moshe chuan a nupui leh a fapa te chu a hruai a, sabengtung chungah chu an tir a, tin, Mitzrayim ramah chuan an kir leh ta a. Hei ti lo dah tha rawk ila, Shimot Bunglina chuan sawmpariatna ah hmasa zawk a ni. Tin, Moshe chu a kal a, a pu Itro hnenah, Aw, tuna ka sawi kha chu a Sne Boer a hmuh, hnim alh a hmuh atang khan, A hnu lawkah haw a Mitzrayim-ah kir tih kan kan hriat thiam theihna tur a ni ta. Mahse, kha kha sawi duh angin vawiinah a hmu a, a tukah kal nghal rum rum tihna lam a ni lo a. Tin, Moshe chu a kal a, a pu Itro hnenah a kir leh ta a. Hei hi awmzia chu a beram rual, beram venga kal kha vawiinah a va kal chhuak a, tlai lama rawn kai haw leh dum dum lam a ni lo. Mah khawi atang nge kan hmuh kan tih chuan Yosef-a pawn, Yosef-a tawnthu-ah pawh a unaute Dotan ramah Beram rual an veng a, an lo haw har te reng hian dam an ti vaih an rawh tiin a thli thlai tel a. Hmanlaiin beram ven dan chu khatiang khan beram thlah dan chu eh tunlai anga hmun tha dai hnai a awm lo a, a awm kher lo a, khan hmun dangah an va veng vang vang thin ta. Chutah pawhin a va Moshe hian a pu beram rual te venga hmun dangah kal a, riak zan riak mai a kal chhuak a, tunah chuan mit a rawn kir leh ta a. Tin, a hnenah, a pu hnenah chuan inlarna ka hmu tih a sawi loh tih tuna proof ka proof chin ang. Mitzrayim rama ka unau awmte chu an la dam emaw an hnenah khawngaih takin ka va hawng rih ang e, a ti a. Tih kan hmu ta. Tlai hianin a siba a chhuan lam siamna hi Mitzrayim rama a unaute kan tur khan a in hi maw Moshe an va sawi. Ithro chuan kan sawi tawh kha Ithro pawh mitha chhungril mitha nei mi kan kan ti tawh a. Ithro chuan Moshe hnenah thamuang takin kal ta che le a ti a. Tin Lalpa chuan Midian ramah he thu ah hi eng chhiar zo phawt ang. Lalpa chuan Midian ramah Moshe hnenah chuan kal la Mitzrayim ramah chuan va kir leh tawh rawh le. Nangmah tihlum tumtute kha an thi vek tawh e, a ti a. Tin, Moshe chuan nupui leh a fapate chu a hruai a, sabengtung chungah a chuantir a, tin, Mitzrayim ramah chuan kir leh ta tih kan hria. He thuah hianin thil inrel dik, inrel dik lo, inrem dik lo a awm em? A lang ran mai tiraw? Khawiah nge Pathianin Mitzrayim rama kir turin a tih kha? A ram vahna hmunah tiraw? A beram ruah, beram Venna hmunah khanin Mitzrayim ramah unaute chhan hlim turin i kal angai tiin a hrilh a, Moshe pawh pawm diam a pawm diam diam tawh a nih chu. Tichuan a nupui a la rawn lo, a nupui a la hrilh lo, a rawn hawng a, thil tih hmasa ber chu a puzawn kha a rawn phawt a, a puzawn in rem a tih chuan a nupui a hrilh ang a, an chhungkaw in haw tur a ni, Mitzrayim ah kir tur a ni. A puzawn hnenah va hrilh te te ta phawt a, a puzawn khan rin loh tak mai khan awlsam ten thlamuang tak hi kal ang che lo ti ta mai sia a rem ti ta a ni chu. Heti lai zawh changa inziak tur chu Moshe hetlai ami a chang sawmhnihna lampang ami Moshe chuan a nupui leh fapa te chu a hruai a, Sabengtung chungah chuan thil a Mitzrayim ramah chuan an kir leh ta tih kha inziak nghal tawh tur tiraw. Mahse heti lai hian enga tinge tlar pakhat hi rawn in rawlh lehna chuan Lalpa chuan Midian ramah Moshe hnenah chuan kal la Mitzrayim ramah chuan va kir leh tawh rawh le. Nangmah tih hlum tumtute khan thi vek tawh e tih a rawn in zep leh ta thun mai ni chu a hmun tur a ni lo va, mahse a nihna chhan kan zawt a. Heti lai chang leh chang tuna ka chhiar inkarah khan hun rei taka tla zep a ni an tih kan kha kham in ti chuan nge awmzia kan chuan i throne hian a va kal a, i throne hian a kal zawh khan a tih tura chu a nupui hnenah hrilh kan ti kha a nupui khan a lo rem ti lo nasa mai ni chhan chu Moshe inlarna hmuh ang te leh Moshe a piang thar tak ang khan a nupui khan a piang thar ve lo la, Midian mi la ni a ni kan ti dawn nia Zipporah kha. Mitzrayim-ah tunah engvang nge heti lai hian ka pa inah hausa takin nuamsa takin ramrual tha tak neiin engkim nuamsa takin kan awm a, Mitzrayim ramah kan kir lehna chhan tur a awm lo reng reng. A tih khan a ni ta. Chumi ringawtah chuanin Moshe kha a la meshakhnea, a la engtin an ti ang, a la a ngaihdan kha la sawhsawn tir thei ang tih kha la ring lo a, chhuan lam dik tak Moshe ana Moshe ana a pawm ngei tur kha a hrilh a ni ti ni. Chu chu enge kan tih chuan Mitzrayim ei kir chuan i kir rual rual khan i lu an lo tan dawn. Thah an tum vang chein Pharaoh an thah tum vang chein i tlanchhia heti lai thleng thleng i rawn thleng tawh a. Tunah chuan Kan va kir leh chuanin i lui va zawt ringawt dawn awm a ti a, nupui khan a hrilh ta. Chuan Moshe pawn, Umm, Nupui te berin Home Minister in a phal lo chu a ni lo. Tikhanin a ti ta a, a nghak ta a ni. Mahse, Pathian chuan Sablanu te nei a, heti lai inkar tar khat lek inzawm reng ni mahse, a pshat a, a buah chuan mahse heti lai inkarah hian hun rei tak a awm a ni an ti kan hmu chuan a tha thla. Chutah chuanin Pathian khan engtin tin maw ni khanin khawvel kha her danglamin kan hmu mai ang, khang ho Moshe a thah duhna rilru puttute zawng zawng Khatiang zawng zawng kha a mang tir ta vek a, tichuan tunah hianin inlarna thar kan ti dawn ang a hmu leh ta a ni chu. Tichuan Lalpa chuan Midian ramah Moshe hnenah chuan, Kal la, kal la, Mitzrayim ramah chuan va kir leh tawh rawh le, nangmah tihhlum tumtute kha an thi vek tawh e, a ti ta. Tichuan Zipporah pawn a chhuan lam lo siam a kha awmzia nei tawh lo a, tunah chuanin i sur a awm vek tawh. Chutah chuan tui lo zet khan Zipporah pawh chu sabeng tukah chuangin an kal ta a ni. Thu tum bur, thu tum bur a kawng lakah a a a a a hnawt kir dawn lam lo mai. Smot bung lina chang 24 na. Tin, heti hi nia kalkawnga riah hmunah chuan Lalpa'n Moshe chu a zuk tlawh a tih hlum a tum ta a. Hei pawh kan chhiar liam puah chuanin a mak mak e kan ti liam vel mai mai a, mahse chhui theih vek ta lo ni sia. Tin, heti hi nia kalkawnga riah hmunah chuan Lalpa'n Moshe chu a zuk tlawh a tih hlum a tum ta a. Tichuan, tin, Zipporah chuan lung hriam a la a, lung hriam a la a, tin a fapa servun chu a tan a. Heti lai hian chik dawn emaw a fapa ang zat a nei tawh pahnih tiraw heta hian engtin nge inziah a fapa a servun chu a tan a Moshe ke a tawh tir a tih chuan ka tan pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi le a ti a chuti chuan chuti chuan serhtan avangin pasal thisen chhuah hmang i lo nih hi a ti ta a ni chu pasal nupui nei ten An nupuiin an rawn kai tho a, rawn kai tho an rawn sawi zawk zawk. Tual thah hmang a nih hi, thisen chhuah hmang a nih hi ti tak se tu tunge lawm ang, tumah an lawm lo ang tiraw? He thu hnu atang hianin Moshe chuan a nupui kha a then vang vang mai a ni. A hmasa kan hmuh takah inhmangaihna a awm lo. Inhmangaihna an inkar a awm lo a, a hmingin. Aw, heti lai hian chu tak chu kan kan en chhin ang. Tu zawk ten fapa a servun chu tan a tih kha kan a ni ta. Fapa pahnih nei si a, a nih leh tu zawk serh nge tunah hian Zipporah hian a tam tak ang tih kha zawhna awm thei a ni. Rashi ten an hrilhfiahna ah chuan an fapa naupang zawk Eleazar a ni a, chu Eliezer a ni a, chu a chhan chu tunah hian thlalera zin chhuakin an kal dawn a, thlalera kal chuan ser an tan ngai lo, khawiah nge chu chu kan hmuh? Hetah Aigupta an chhuah, Aigupta atanga an chhuah khan tiraw thlalera kum 40 chhung a nia, ser an tan loh vangin Pesak pawh an hmang lo a nih kha. Kum 40 chhung Pesak kha hmang lo a chhan chu Serhtan min ni lo vang khan chutiang ang chu a ni ta. Rashi te chuan chu a Ben Eliezer a Serhtan lo tin ta mahse hetiang kan lo collect ve leh chin an ropui tawh der Rashi te collect a kan collect ni loin a efsharut a nih theihna dang kan lo chhui chin ang. Bemechilta de Rabbi Ishmael bemidrash shebisha'a shemoshe amar leYitro ten li Tzipora leisha amar lo Yitro kabel et shebda tian midrash ah an sawi dan chuan Moshe-a kha tunah chuan mi ramah awm tawh dawn a, rilru ah hlauhthawn a, Mitzrayim a kir leh ngam chi ni tawh lo tih kha a hria a ni. Hetah kir leh ta lawk ta ila, khatah khan a pu in a van thlenna pa khan in throw khan in ka fanu hi nupui ah i nei anga tikhan in phal takin dawn kir tur nei miah lo in i throw khan in a fanu kha mi pakhat lo kal hnenah khan in a fanu kha lo zawrh ringawt dawn lo a bik dawn lo a. A fanu te kha a tan mi hlu tak tak vek an ni chhan chu nitina ranruah te ven sak a, khatianga thlah sak tu te kha an ni. Tah chuanin Tumura tura duh ve tho an tih kha a hriat theih theih ta a nih chu maw. Tumura kan tih chuan ka nupu ka fanu hi nupuia ka nei tir cheng a, a Tumura a manah. Tunah hianin tlan chhia i nei ang lo a, i hnen atang sum rohlu hausakna engmah phut dawn pawh nila i nei bawk lo a, mahse i rohlu ber ka laksak ang che. Chu chu enge kan tih chuan i fapa, i fatir, i fa hmasa ber chu keiman avoda zara turin ka la ang, ka nei ang a ti ta ang chu a. Moshe khan a pawm a nih chu. A chhan chu hmasa berah Hei hei ka ka rawn marhip lawk anga eh Torah ah a ni lo Torah a ni lo Lal te bu ah kan hmu a eh Lal chadik deuh mai a awm a chu chu Hizkia a nia nupui a nei duh lo ang a tia nupui nei duh lo ang a tia zawl nei hrain a tia ka a thlarau thianghlim zawl neihna a tia mi ang a a a enge kha a ruak a Kodesh hmang khan a lo hmu a. Ka a fapa tur Menashe a lo piang tur kha hmu a ni. Menashe chu sual lutuk, a vawt a zar a, sual lutuk a sual lutuk a, hei khala temple ah pawh milem Pathian la lut hial khawp a sual kha a ni ta. Khami tur kha hmu a lawk avang khan nupui a nei duh lo a ni. Mahse kha kha Pathian thu thei nen Pathianin nupui nei turin mihring a siam a, nangmah nge thutlukna i lo siam rik vak kha thil thei ni lo a tih kha. Tunah chiah pawhin Moshe a a fapa lo piang tura chu a vut a zara lak ni rawh se tih pawha fapa engloan i throne a duh chu i fapa i Bekhor a ti ni. Fapa Bekhor Moshe chuanin his damnut dang pawh fanu pawh ka lo nei thut mai thei sin fanu ka nei fanu hmasa berah Bekhora ka neih chuan Kan intiamna kha keimah ka hlawk dawn, ka fate zawng zawng ka nei thei a, tiang khanin a thil a chang kual thei nih chu maw. Chuanin a remtia pawh kha engmah thil sual a la ni hrih zawng lo chu. Chutah chuan eh an he scam ah khan a fapa kha Avoda Zara pek Avoda Zara hlanah ni lo hin Avoda Zara a rawngbâwl turin Ti la kan hre theng theng a chhan chu a voda zara hlan tur kan tih chuan kan lain te pui pakhat a hun lai te pawn Molek hnenah khanin an an no tle ten hlan thin hlawm a khatiang kha ni loin rawngbawl turin milem Pathian be turin tihna ang a ni a hnung zui turin a tihna ang a ni chu zawk a chutah chuanin a rem ti ta a chu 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 lo ni ta se Tawk kan sawi anga hun kan duh duh rei tuk lo vangin a ziak nen kan tang kawp kher lo a. Kan tuna kan chhui tuma hi an fahruaiah khan Zipporah-in fawk pakhat chauh hnen fa pakhat chauh ser a tan sak kan ti a. Rashi te leh Rabbi ho te thenkhat chuanin Eliezer a ni an ti ta. Mahse, Eliezera kha engtik a piang nge kan tih khan chinah kan sawi tawh kha. Eliezera chu Moshe-a Pathian nen an in pawl hnuah, Khazara Bichuva chhiam hnuah a a piang a. A pian a, khatianga Yehudi ni tih kan ti Ivri mi, Hebrai mi ni tih a pawm tawh hnuah a piang a nih chuan Bevadaiin an i riat ni ah chuan Seratan sak ngei ngei dawn tih kha hriat sa a ni chu. A nih chuan Eli Gershom kha engtik a piang nge kha Pathian nen an inhriat hma aw Mitzri mi a nih lai chu mai bakah a kha a la ti chak em em tu chu tuna kan sawi lai kha milem biakna atan hlan mai mai tur kha chu hlan ka ti ziah milem biakna atana milem be tura pek tur mai mai kha chu a mashkia vak peih lo ang deuh a chuvang chuan Seratan pawh kha sak pawh kha a tul than dawn lo ni chu. Chuti a nih chuan tunah hian khawi atang nge hawkha kha pakhat lang leh mawi em em pakhat kan tih chuanin Shmot bung lina chang 21 na ויאמר אדוני אל משה בלכתך לשוב מצרימה ראה כל המופתים אשר שמתי בידך ועשיתם לפני פרעה ואני אחזק את ליבו ולא ישלח את העם ואמרת אל פרעה כה אמר אדוני בני בכורי ישראל ואומר אליך שלח את בני ויעבדני תקחן ותמאן לשלחו הנה אנוכי הורג את בנך בכורך Tunah hianin Malona kalkawngah Mitzrayim pawh an la thleng lo a, riah hmunah an la riak mai mai a ni. Heti laiah hianin Pathianin Moshe kha rawn be ta a, a thu va tih tur vel a va hrilh ta. Pharaoh hnen i va thlen chuanin tiang hi keng anga hemi hmang hian thil mak te i va ti anga, tichuan a thinlung ka tih khauh sak a, tawpah chuanin i fa tir, i fa tira hi ka ti hlum a ni tih, ka ti hlum dawn a ni tih a rawn hrilh ta. Mahse tunah hianin Mitzrayim pawh la thlen hmaah hianin a tawpna Madgish eng te ang chiang deuhin fatir tih hlumna thu a kha rawn hrilhna chhan kha a rawn hrilhna chhan kher ka ri rem e zatan kan pawm dawn chuan Moshean a Bekhor a kha aw hetah nakinah Sipur kal chho zel tura e Bekhor fa piang hmasa fapa piang hmasa te Juda ta chu tlan an ni anga Mitzrim ho ta chu thih tir a ni dawn kha mi tlanna aiah khan khatiang tur a ni sia, khatiang zawng zawng va va hotu va hruaitu va eng nge va zirtirtu a ni sia, amah khan a Bekhor ah khan ama fapa Bekhor kha chiangkuan lohna a nei a ni. Chuvang chuan Pathianin tunah hian a zilhauhna pawh a rawn hriattir nan Mitzrayim i thlen hunah i fapa piang hmasa kha Brit Mila ti si lo a nih chuan engtiangin nge an lo ngaih dawn che? I thu kha pakhat mah ngai dawn, an ngaithla dawn lo. Chuvang chuan tun hi a hun a nih hi tih khanin a rawn ti ta a, a thang harh tih chuan a hrethiam thei si lo tih chuan tihhlum ti tan chuan tunah hian thih kha a tha zawk. I va thlen a, i va thlen a, i va thu te i va hrilh chuan nangmah chiang kuan lohna a awm si chuan Pathian thu hi chung zawng zawng ai chuan ti chu A lem a lema chan ai chuan a lem anga chan ai chuan tunah hian thil a nangmah lo midang nghak zawk kha a tha zawk tihna ang kha a ni. Ta mahse kha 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 mi remes vel kha eh mi miriam ah miriam ka ti tunge Chipora ti tau bur bur khanin chhuan lam tur let lehna tur zawng reng ve bawk si khan khami chhuan lam chiah khanin Moshe nen nge gam a neih thil kim lohna a neih tih a zawn ve na bawk si ah khanin a serh kha a lo tan sak ta. Khami a hmuh khan hei fapa thisen chhuah hmang i nih hi tih kha a ti ta. Mahse Moshe kha a lo lawm vak bik lo a ni. Tah khanin hetilai hian a tir haw ta maw? Veikak i throw khawiah nge a tir haw tih chiang taka inziak lo mahse hetah i throw a te He thlalera an rawn chhuah tawh hnuah a va kal khanin hetiang in ziak a ni, Veikak Yitro, Khoten Moshe e Tzipora. Rega, hemi hma hian Mitzrayim a zuk thlen khanin Tzipora te a fate chanchin kha pakhat mah kan hmu zui lo a. Kan hmuh hnunun bera chu heti laia tuna kan chhiar hmasak zawkah khan Malon an awm lai thleng khan a ni ta, chu a sirah an tan buai lai vel thleng khan khatah khan Moshe lawm ho khan a tir haw a, thenah hrilhfiahna thenah chuan get kritut Eng nge inthenna tak tak thu pein, get pein a haw tir a ni tih a awm bawk a ni chu maw. Chutah chuan Mitzrayim a va thlen khan an thu leh hla kha lang lo a, a rawn lan lehna chu hetah thla leh ran awm tawh hnuah khanin Veikak Yitro Khoten Moshe et Tzipora eshet Moshe achar Shilucheha, Shilucheha tih a tirh haw tih ang maw, a tirh haw tak kha a nupui a tirh haw tak kha tih a fate nen khanin Yithroan a rawn hruain a rawn kal ta a ni tih kan hmu ta a ni. Kha kha a lo ni tang rawh eng nge ish to kha thleng kha dang to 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 a thawn haw leh tih na ni maw A fate ho zawng zawng nen khan a thawmhnaw leh ta thin a. E Chuti nih chuanin tunah hianin Yithroan tun chang kan chhiar lai khanin Yithroan thlalerah an awm tawh hnu khanin engvanga rawn kal leh ta nge nih Mitzrayim ramah khanin kum khat chhung vel khanin Makot te pawh kha thleng a nih kha ta rawh kan hria kan zir tawh thin a kum khat chhung vel hun a rei nih chu. Khatih chhung khan a nih leh Chipora te chhungkaw ho chu a pa hnenah khan an lo awm hrih ta. Khatih chhung khan engati nge an rawn zawn buai lo a, an rawn kal buai lo a, an rawn lam buai lo a, Moshe pawn chutiangin tunah hianin a rawn lan leh tak kan tih chuanin thlalera an awm kha chuanin thlalera mit englo ho te chu Israel ho kha aw Ivrim ho. Hebrai ho kha sal mai mai an nia, an va awhawm vak lo a ni chu tawh. Mahse tunah hianin Ithroa kha a lehlamah chuan Musa tha nei kan ti ta, Zia tha nei kan ti ta, a lehlamah chuanin Israel te zalen an lo ni tawh a, a makpa pawh kha tunah hian inthen rih mahse a makpa pawh kha lal ang mai mi ropui lutuk a lo ni tawh tih a hre ta a, a hriat avangin a va pan hnai lo thei lo ni chu a tawh a chuan a va pan hnai ta tichuanin Moshe pawh a lo phur takin lo dawngsawng leh tih te a ni ta a. Chuanin heti laiah hianin Mamad Har Sinai hnu a ni ta a, Kriyat Yam Suf hnu ni ta tuna i throw rawh kal leh hi a nih chuanin a fate Moshe fate Tzipora te ho zawng zawng kha i ruim thil thleng reng ah khanin Shutaf nihna maw tel ve nihna pakhat mah an nei lo tihna a ni. Awmzia chu Mitzrayim ah thil mak zawng zawng pawha an mit pawn an hmu ve lo, an khu an kha englo an zuk tawng ve lo tah thil mak Pathianin Israel mite hnenah a tihsak tuipui a tih then lai te pawh an hmu ve lo, Torah an dawn lai pawh an hmu ve lo. An va khawngaih uk ve. Lehlamah an khawngaih thlak awm ah kha A pa ropui teh reng nen. Nia tawrh a. Chu vang pawh chu a ni mai thei pakhatna ah chuan enge kan zawn tum ber tuna kan sawi ula kan zawn tum ber kan tih chuan khaw nga tinge Pathianin Torah ah hian nga tinge Moshe thla te i ziah tel lan hre em em kan tih kha. Chutah chuan i ruah ah khan an tel ve na an nei lo, sutaf na an nei lo a ni chu maw. Tel ve na an nei lo va, chuvang chuanin Sukkim hrang hrangah pawh khanin an hminga kha a lang an lang ve ta lo a ni. Tunah Moshe hianin nupui dang a nei nge nei lo? Nupui dang a nei e tihna tur chiahin ziak kawl a awm lo a, mahse hetlai hi lo en leh chun tuna Bamidbar bung 12 chang khatnaah hian Vatedaber Miriam Aharon Ve Aharon ba Moshe al odot haisha hakushit asher laka ki isha kushit laka Moshe leh a slikha i Miriam-i a unaunu leh Aharona a unaupa te khan Moshe chungchang kha an lo ti ti a, an lo sawi a ni chu maw. An unaupa in Isha Kushit nek mihangnu a lak hi mihangnu nih hi lak hi nupui atana lak hi tih khan an lo sawi a ni. Kha kha han chhui lawk ta ila hetiang hian Kushit a nupui kha a nupui hmasa ti zawk ila a nupui hmasa Moshe nupui kha tunge kha hming kha Zipporah tiraw Zipporah kha eng mi nge nih Midian mi tiraw A nih leh Midian mi hang an ni lo a, Midian mi ni tawp mai a ni, Arab. Se Kushit a nih chuan Kush ram a awm a nih chu maw? Kush rama mite chu mi hang an ni ta. A nih chuanin Torah a daw em mi? A hmasa ber Torah chu daw thei lo a. Aw, a daw lo kan tih chuan a nih chuanin Bevadaiin a nupui Midian nu kha Kushit hi tuna an sawi lai hi ni thei lo tihna a nih chu. Chu chu a hran a awlsam dan kha rin lo chuan hrilhfiahna hrang hrang a awm a. Kushit tih hi hmeltha tihna sawina ni bawk tih te a ni ta. A hian mihang tihna ni kher lo a tih chu. Aw, mihang sawina ni kher lo a. Kushit tih chuan i a fat mar e tihna te pawh a ni thei a, mi hmeltha mahse kha kha a kha zak tawk lo kan tih kan haw kha kha pek leh chuan Kushit kan Isha Kushit kan tih chuan Mekhoer a tihna pawh a gima thil a chhuak ve leh tho a ni maw lehlamah chuan khatiang kha a ni ta a. Mahse Torah a hrat ang ngawk ngawk a kan kal dawn chuan tuna Miriam-i leh Aharona te hian a unaupa mihang nula nupui a nei ta mai hi an pawm lo a ni. Tunlai tawngah tak chuan chi leh chi intih bikna an ti sang a ni maw, Gizanut an ti a ni. Chu tak chu Pathian hian a duh lo a ni. Enge nge a duh loh kan tihna chhan chu Kushit tih chu engtihna nge kan tih kha a rawng zawng khan a dum tihna tiraw? A nih leh a chang leh pek chiah khan engtin nge inziah leh tak? A chang khami chhunzawmna kha nakinah Pathianin an unau thum chuan Aharona leh Miriam-i chu biakna puanin a ko a, tichuan Miriam-i hnenah khan enge hremna rawn thleng ta kha? Vehine Miriam Metzorat Kashalek a rawn ti ta chu vur ang maia varin a rawn phar tir ta tih chu a kitchawni rem rem tawh awmzia chu a hang lutuk a dum lutuk a nupui hi tha lo an lo ti khang lang a a hang in duh lo maw var rawh a ti ta Pathian khanin vur ang maiin a var tir a mahse var a kha thil tha lo ni reng reng si lo a dai pawn an dah a riah hmun pawn an dah a Khati khanin Pathianin Mida, Kenegit Mida hmangin Miriam-i kha a rawn sawi, a rawn hremna a rawn pe ta ang chu maw? Khat atanga kan hmuh theih chuan Moshe hianin nupui pakhat chauh pawh ni lo, tia kan sawi kha chu a chhungkua kan chhui a ni ta tawh. Chhungkua Miri, Zipporah a nei a, fapa pahnih Gershom-a leh Eleazar an nei a, nupui dang, Nupui pakhat pawh an nupui pahnih nei kan ti kawl lo mahse atanga kan hmuh khat leh hriat thiam dan atang chuan Isha Khushid pawh a dang chhungkaw ama chhungkaw dargah ri chhawnah pawh mi pali lai amah thiam loin an la awm a nih chu maw. Chutah chuan e a tawp nan hetlai tawi te pakhat khawiah nge a fate a thlah te chu khawiah kan hmuh leh tak kan tih chuan Makoraima che chuan Moshe Ben Sheikh Shoftim, roreltute bung 17 chang sarihna han keu chhit teh. Bung 17 ma. Bung 17 na chang sarihna. Tin, Bethlehem, Bethlehem, Juda a mi Juda hnam Levia chi tlangval pakhat a awm a. Chutah chuan a va awm ve lawk a, chu mi chu Bethlehem Juda khawpui ata a chhuak a, a awmna zawngin a vak a ni. Chutia vana lamah chuan Ephraim tlang rama Mika in chu a thleng a. Tin, Mika chuan a hnenah, Khawi atanga lo kal nge i nih le? a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Bethlehem Juda a mi Levia chi ka ni a, awmna hmun zawngin ka vak a ni, a ti a. Tin, Mika chuan a hnenah, Ka hnenah hian awm ta che, ka pa leh ka pa leh Pu Puithiam. Puithiamah awm langin kum tin tangka ruat lang sawm ka pe ang che a, silhfen, silh khat leh i ei tur te pawh a ti a. A mi thleng kha nge? Ti khan rawn ta se. Tilai hianin tunge Mikha chu a sipur kan hria Mikha chanchinah chuanin a nu cheng zahnih lo ruk sak chungchang kan hmu a. Aw, heti lai huiin roreltute hun lai a ni. Roreltute hun lai a ni a. A nu cheng zahnih lo ru a, a nun a zawng a, a nu khan thu tiam ta mai ni chu maw. He ka pawisa a ui lutuk khan an hun lai cheng zahnih zet to tam thim dawn a. He ka pawisa rutu hi e eng lo rawh se, thi se chuti kha ti ti khan an chhia loh ta piang piang a, mahse khatah khan a ngai ngam leh si lo mi kha khan a rawn insawi chhuak ta, ka nu keimah nih kha pawisa latu kha a nu khan a ni maw a nih chuan tiin a nih chuanin i pawisa hmang eng lo chuanin Elo enge kurban lei nan thil hlan tur lei nan kan hmang anga tichuanin pe sel atan te Adonai emaw kan Pathian hman atan kan hlan dawn e ti ta ni chuan hetlai Sipur Balagan nuai kan hmu tel a ni chu enge awmzia kan ni chuan hmanlai heti hun lai hianin milem Pathian biak leh Pathian biak kha ka sawi fo thin a thiante ho chuan in hria Temple pakhatna hun lai Tunlai hi tuna kan Judaism kalphung ang hi temple pahnihna lai atanga an awm tan chu a a nih chuan temple pakhatna te a hma lam Shoftim hun lai vela Yahadut Judaism kan tih a ni khatiang kha chu eng angin nge kal chiah va hriatna a awm lo ni. Cohen ten biak buk a. Pathian kha chu tha biak vak ngai lo an ti. Ramhuai khan tham. Khatiang deuh khan an An biak pawlh nuaih mai ni chu maw? Hei tuna kan hnathawhna te pawh Juda ho bik chauh Juda tih chu Israel ho chauh Juda te pawh ania a hnam ang zawk chuan an biak chin milim te pawh kan lai chhuak kan lai chhuak ania hnam dang te khawvel ram dangah pawh awm lo a Kanaan ho hnenah pawh awm ngai lo Juda ho chauh an milim biak chhun te pawh awm a ni. Khatiang khan i nuaih a heti hun lai Shoftim hun lai hi chuan tuna kan Sipur ram ah pawh khanin tuna kan Shmuel a chhir takah kha chuan a awmzia chu Mi pakhat mi kha kha a awm a, chu chuanin Rega chu chuan mi pakhat Levi mi vak kha hmu a, Levi mi putar vak kha hmu a, chu chu a ina awm a, a pa anga en tura tan leh a puithiam a chan chu Levi mi nia puithiam atan a rawn sawm a ni chu a hlawh tur te pawh a ruat sak a khan a rem ti ta. Heti ang chiah hi Engtin nge ka ti kha pa te engtin nge ti kha pa te mahse mahse a vawt siman la banim an tih khan pa te tih dan chu an banim ah pawh a rawn lang lo thin a tiang khanin smot bung khatna ah pawh khan a lang leh chiah ta Moshe Rabbeinu rawn pian dawn chu khan Vayelech Ish mi Beit Levi Veikak et Bat Levi Levi mi a kal chhuak a tih kha a rawn lang ta tunah pawh kan hmuh leh chiah hi Moshe Rabbeinu rawn kha hemi smot ah a rawn pian thu kan hmu a nih chu maw. A sipur te chu kan hre tawh hlawm tho thin a, eng nge Amram-an a nupui te a nupui a then a, chhan chu Pharaoh thutlukna avangin chutah chuanin khami hnuah khan Amram-a kha khawlaiah chhuak a, nupui a nei a, chuan Moshe a rawn pian ta tih kha kan hmu ta. Tunah hian hemi ah hian lo chhui englo leh ta ila. Cohen atan a hlo sawm ta Mikha khanin a la ta khami Cohen a sawm pakhat tu nge Shmot Yud Zayin Mizo tawngin se tinte Shoftim bung 17na chang 11na atangin Shoftim Mizo roreltu Bung 12na 17na chang 11na an zo tep. Tin, Levia chi chuan chu mi hnena awm chu a rem ti ta tichuan chu tlangval chu. Heti lai hian aw vai hi la na ke khan mi bana a che lawk khan ta te kha an no. Tichuan chu tlangval chu a fapa pakhat a awm ta a. Zeu tuna mi leh Moshe sipur kha in ang leh ta chiah dawn a nih chuan Moshe pawh Shmot bung Hnihna chang 21 ah khan Vayoel, Moshe lashevet et ha'ish, Veiten et Tzipor bito le Moshe. Hetilai tuna kan thawnthu hmuh a Mikha ah khan Yitro ang kha a lo ni ta. Moshe kha a lo sawm lut ta, tunah pawh hianin pa pakhata kha Mikha khan a sawm duh ang chiah khanin an rem ti ve ve khan chuan Moshe pawn Yitro ina awm kha rem ti a, a fapa angin pawh a fanu nei tir a tichuan fapa anga la ta. Tunah pawhin chanchhiat sut zawk lo e. Tin, Mika chuan Levia chi chu a ti hrang ta, tichuan tlangval chu puithiam ah lo awm a. Mika inah chuan a awm ta, chumi chuan Mika chuan tunah zet chuan Levia chi ka puithiam tan ka nei tawh si a, Lalpan mi tihpui ngil ngei an tih ka hre e, ti a. To, khati tan kha lo ni bawt se, e, ta To, tunah hian Mikha hianin puithiam atan Levia chi dik tak a nei tawh kha eng ti thei ni chu maw? Mikha te awmna hi chu ka sawi suah loh chuan Dan, Dan ram an ni ta, Dan mi nia Mikha te hi. Chuan Ephraim, Ephraim a mi. Ephraim tlang rama Mika in chu a va thleng a, ti a. To, a enga pawh chu ni se ka englo tumah chu Levi mi ni lo a mah kha. Chuan chuan Kohen atan a chhan chu hmanlai khatih hun lai khan an a balagan a darh sat nuai mai a ni maw? A khawm tel tel khan an awm lo a, chuvang chuan Levia mi a ina Kohen rawngbawl turin hemi chungchangah pawh hi heti hun lai chu temple awm hma a ni bawk a, hmun hrang hrangah a thenah chuan halakha danah chuan elo pakhat a awm chuan temple ang bama a ni emaw mizbeak pakhat a awm chuan hmun dangah a awm thiang lo tih a ni mahse an hun laiin thil hlui leh chhuah te pawh hetiang deuh deuha hmun biakin ni si lo tih mai chang ang chi an laih chhuah chi hrang hrang a awm a. Khatih hun lai khata a ina a khawi tur tih ang te ang a ina Pathian a biak ve theihna tur khanin tunah chuan Levi Levi chi tik tak a neih kha a intih thei a ni. Chutiang chiah chuan Shmot-ah pawh Yitro khan an sipur a ang zul zel kan tih kha Yitro pawn bung sawm riatna Shmot bung 18 chang 11 ah Ata yadati ki gadol Adonai mikol ha Elohim ki bedavar asher zadu aleim Tunah chuanin in Pathian chu Pathian zawng zawng a ropui ber a ni tih ka lo hre ta tih a intih theih thu khan hmu ta. A hma kan sipur chhiar a Mikha intih theih thu khan hmu ang chiah khan a lo ni deuh ta a ni maw? Shofti bu zawng to hetlai hi a tawp nan han che rawh Shofti. Roreltu bung 18 na chang 30 na tu teng tunge ni na tur khan. Tin, Dan a thlah te chuan milem siam chawp chu anmahni tan an lo din ta. Tin, Hei hei Mosia vang hi nia tunah fapa khanin Ger Dan hnam an ni Dan hnam an mi ka ti na chhan khan. Dan Mosia hnam an ni. fapa Gersoma fapa Jonathana leh a fapa te chu ram chu miin an lak hma loh chuan Dan chi te puithiamah an awm ta a. To Vesimu lahem et pesel Micha asher asa kol yamei kol yamei heyot beit haElohim beshilo. Hei hi tuna a kohen puithiam atana a lak pa hi vekimu lahem benei dan dana fapa dana fa te chuan Shilo pawh kha Ephraim a ni. Rawng a te hetlai a rawn eng lo chhan a. Aram aram arama an awm pawh a ni maithei A ni maw? maithei. Dan ho A chhan chu dan tuna ka rawn sawi ka rawn Ephraim an awm pawh a ni maithei a. ka rawn A sawi tum sikul leh hi kan chhiar lawk dawn mi tlai Ngawr ngawr a ka rei ta. A chhan chu ka kan eng lo na chhan chu ka rawn ka rawn chhui luh tumna chu maw a tawpah Moshe Moshe a thlah te ho kha Dan ho puithiam ah an awm a, mahse an puithiam nihna kha puithiam dik a ni dawn lo a, hei Mikhaina pesel a a englo hmang kha mi a rawngbawltute kha a ni ta ang chu. Hetiang hian engtin nge kan hriat theih kan tih chuan Yehonathan ben Gershom ben Menashe hu banav ayu Kohanim leshevet hadani ad hayom ad yom galut haaretz. Yonathana Gershoma fapa Ben Menashe, Gershoma chu tunge Menashe fapa a ti leh ta. Heti laiin Tanakh-ah hian kan kan englo kher lo ngai ta in a eng a tho a. Heti laia an englo dan hi a thlahtu te tain a rawn sawi ta a. Chinah khan kan zawn chhuah tumah chu Moshe thlah te fate inthlah chhawng kha khawi angin awm khawi angin ran thum zawh nga ti Torah in a sawi lo kan ti ta. Hmasa berah chuan tuna mi pa Kha a hming kan hre ta chu maw? Levi pa puithiam a lo sawm chat a kha a hming chu Yehonathana a ni ta a ni chu. Yehonathana chu tu fapa nge kan tih chuan Gershoma fapa. Gershoma chu tu fapa nge kan tih chuan Menashe fapa. Mahse heti lai Menashe tih hi eng a ti nge a ziak dan hi a nula Mem Shin Hei Moshe tiin a inziak a, a chungah hian Nun Talui an tia Nun hetah a rawn Nun tleng te a rawn zep ve ṭet a nih chu. Mahse a nihna tak chu Moshe a, Moshe a kha A fapa te kal kha puithiam dik lo ke huna tha lo milem biakna puithiam ah an chang zo ta si a. Kha kha Moshe hming tih zah na tur veng tur atang khan nun a rawn ti. Nun hi khawi atang nge an lak a ti chuan Menashe hi khawi atang nge kan lak a ti chuan hetah a hnu daih a Menashe hei khala puithiam ah hei khala milem lal sual ber lal tha lo ber milem Pathian bepa milem Pathian pawh hei khala la lut tu Anga mi nan hriat thiam theihna tur kan ti a mi kha mi zawk kha a gnaiah pekna turin hetah hianin nun ta lui hi a rawn hmang ta tih ang chiah chiah hi Torah khan Torah ti mai la Tanakh ah khan a inziak a ni chu maw. Chu chu a ni ta a, hemi atang hian kan hriat thiam theih tur chu Moshe Rabbeinu chu chinah khan awm te khan a pa an pa lal a nia an intithei chu tih ram pawh khan insawi ta mahse intithei awm an ni mahse Pathianin an intihtheihna turin Torah-ah khan ziah lan leh thai lan a duh lo a, a chhan chu an pan ti zak dawn a ni chu lehling ah chuan. A chhan chu an kal zel ang a, milem Pathian an ral thum chho a ni chu maw. An thlah ta zel khan dan ho Kohen-ah khan an tang a ni chu. Kha tih thleng kha ni se, Divrei Hayamim, Perek Benei Amram, Aharon uMoshe Bedel Aharon Leakdisho Kodesh Kodeshim Hu Ubanam Ad Olam Leaktir Lifnei Adonai Leshato Hei hei an chhiat lo te Divrei Hayamim, Chronicles, pakhatna bung 23 na chang 13 na. Amrama Amrama fate chu Arona leh Mosia an ni a, Arona chu amah leh a thlahte chu kumkhua tana thil thianghlim tak te ti thianghlima kumkhua Lalpa hma rimtui hala a rawngbawla a hminga malsawmtu tur a tih theih an ni a. Chhiar zel dawn em? Pathian mi Mosia erawh chu a fate chu Levia hnam zinga chhiar an ni a. Mosia fate chu Gersoma leh Eliazara an ni a. Gersoma fa fate upa ber chu Sebuela a ni a, tin Eliazara fate upa ber chu Rehabia a ni a. Tin, Eliazar chuan a fapa dang reng reng a nei lo a, Rehabia erawh chuan fapa tam tak a nei a. Ishara fate Chu upa ber. heti thleng a, heti laiah hian a chiak a sipur kan sawi hmasakah pawh khan. Yehonatana thlengah khan a a sipur Moshe thlah te kha an ral thum mai angin kan ngai cheuh mai thei mahse hetlai Chronicles atanga Divrei Hayamim atanga kan hmuh ah chuan hei uar takin Rehavia fate chu tam takin an rawn an rawn pung thur thur a tih kha a sawi leh a. Hetlai hian awmzia chuan mi tam mi thenkhatin Moshe hian thlah te nei lo niang an tih a kha an tih theihna tura kha Rawn sawi fiah leh Moshe thlah te chu tam tak an la rawn ni ta cheu tih kha chiang takin Torah a Torah khan a rawn sawi fiah leh bawk a ni chu. Tawp kha tih thleng kha ni se tuna kan shiur te chu kan kan ka pa Jonathan ben Avraham leh ka ni Ruth bat Avraham te i lui neshama nan kan hlan ang ang. Tawp e Kadish kan ni.